Story thar ngai thlang o azak tu hi Maria chong thu nia ani po in phal takin story miron pe a kalom hle mai Maria kalom lu tukania ti chuan ngai thatu ten min lo ngai thak sak le sham ula ti chuan share le like le comment te subscribe te min han ti sak tur po in kan som bok che uni e eng ti ka nge ni thlang o thingtlang ko pakata hian kalo piang veya kaming chu lucila nun pui kania katet la hian kapa in nu pui dang alo shwai lu wangin kanu nen chuan kapu te in lama kan let leya unaw pian pui ka nei lawa keima hi kani mai kumthum lek kani in kanu in pasala nei velea ke chu kapi le pu te bula ka seilian ti maila ka soiswa lawang hunte lawliam vezela school te kalokal chho vezela kepo kumsom panga lai kalaw ni ve tareng mai sport lama hian katuya nuam kative theilu tukani chante jinga nui tamberle fiam thudu em hi kania ma se thildanga ero zakzum em kanile boxi kazia hi chu makvenia o kumsom paruk kani chuan class 8 kani ve towa ma se kanu risel lo tak em awang chuan in lama ama puiturin school ka bana lo ngaya in lama chuan arem ka thok ve mop mai zelani kapa hi chong tam lo ni ma se min duat thei em a kapata kani lo ti shat lo khop hian min duat ani achang chuan ka chante school kal tur te chu ka ot tharin anjinga nuya lim taka omve te chu ka chak ve thei lu tuk ma se khwanun kantana chaturin kanchunga ro rel an ti khamo ti in ka in hnem chop ve mai zel skula po athiam thei pol ti soi chu kani ve a zirti tu te pon an fakle enton tlak ti an soi ve chu kani chin chuan ka thin hi rim ve mai ngai lawa ma se ka ti to lawa achwa chuan lulul kol em hi kani le thungsi kapum rua hi ate zok lawa tia en mai chuan nulapa ngai ka angve reng ani ni khat chu tia keima ko omlai chuan kangkong khar aron in kik data lolu dro ti pa chuan ka hoya mi pa pumrua ena te zok lo in khai thithlar mai apian la chu dik em mai boxi amit meng fia lutuk mai temho chu aron dak pa chuan ipaten omem thiamin zo na chu kalau en na sa dewaniang ka shelo akhu khara lucy ipaten omem min ti le chuan ka har zok omlo tingi ti chuan kalau zot hewa ipa chian pa fa pa kania an atia eni chu lo churo ka ti chuan alo chu ve maya thingpuite in nu chuan hona tum vele ta engkim khan kamitala ni ber hui ha moli takhi chu o ti pa in si nok chu ka chak ber mai ni zana chuan chutna chuan kamuwa phone khoi pa chuan kazai ara chuta kan kongka chun lau kik le data ngai saklem lo chuan lo lu dro ka ti vele maya voina mi bok khania enge lo ti don le ti chuan keima chu ka in zota kanu chuan lo churo nangini mo lucy hian tlaya khan alo soya indam cha em ti te chuan an chung ka chanchin tlanglon te chu lo zot thuak ka anu rei lo te a chuan kanu chuan chen omadam lo chuan lamin min chwa santa ni chu engri ru nge putle kanu hi in leng po ka nei ngai si lo ti pa chuan zoite chuan ka phun sepa engenge mo kan soya in leng ka voi khat nei na ni sia ka thiam lo ka om hu in ka sia chutia kan ti nu chuan thingpuya in zo chuan kan hotonge atia lamma lom leng ve shi la ti pa chuan keima zok chu ka thau hloi pe kani chu moli takhi chu o ani po chu thau ve mayin kanin zui chhuaka mutui le ka ti chuan ron hoile ta chu te mai chu mo min shil don aron ti sup chu tiang lo engia soitur omle kariru chuan kalau ti le man pe kani chu ma se ama vek chuan naktuk zan kalau leng le theyangem ati chuan rangze chuan kalau ong hal fata akalta huiha ka tho ipik tak zet ka tho a ipik tak zet hovat vat se ti kha ka chak ber achan chu phone khoi ka chak to lutuk atuk le zan chuan alo leng le a kanin nel to viawani chutia kar khata cham chung chuan zanten alo lenga tinge kan khon nu la pa ngai tam tak po an oma ke ber kher min lo len ja le
มาเซมิดังอินะเลี้ยงตัวจวนกับพัลเมียเราการตัวปะแล้วนี่จวนจันขัดเราเลี้ยงจูเองมาสวยตัวในฮีอังกัติเบร์สวยด้วยในมียาอุเราลูกติจวนมินอุโตสุก็ปังไงมินเการติจวนมักกติตักเจ็ดจุตาเที่ยวเชลดูเจกันเนกับมังไงเจมินตีนี่จูกตินับพูดุบดุบินกเชียมาเซมวางจ้างจวนกดินมุนิเชียอาไงจงเนียตาเวไม่จีโปกันนี่เรากติยาอันนี้จวนเฮตียงอีดินมุนลำก็เอ็นเรากระดูเจนี่ไหมอติเลมุกะจงกำฮิจูเทียมเราเวจียงอันนี้ปนัดจวนกันชัวกะจานเทเองนงเฮียลนัวยจวนกันชุรานะตาจวนก็กุดเล้าลาอินก็สิลไลใจตีเอ็มสิลตัวจะอินไว้เส้นนักกันในเรามันนี่ตีปัดจวนมินเราเมล่ะเนี่ยตายลมนักตุกะอีโฮเลไม่โดนเสียกังไงโดนเจไม่กติยาเนี่ยเก็บปุ่นกังไงงตังเจกันน่าออนไลน์เนี่ยก็ไปฮิกเตียดไลน์กับหมู่บ้านกับหมู่สีละว่าก็เล่าตัวเวียการขัดบักโจลมันกันนิสีละว่ามาเสให้นังกัดชาร์พะเล่าเจลมตีปัดจวนมินเทกเละวังอ่ะขัดตินมินเอ็นเริงสูก็จักโดนนันยาตีปัดจวนอ่ะไม่จุกันน้ำสนะแกเอ็นดิ้งเทยเล่าเจลมจันอินจุกกว่าวังหังจีโอตีปัดจวนมินเล่าปะมากับไม่จูอัลละมาเนมเฮเดวปะอินกับมวยเลี้ยมวยจูอัลเอาจุกตัวงาจัดนิจูเกยไว้ขัดป้อมีปาลักิสเหล่ายันชานเล่ดานตูกะเชลเอาชิมกระโดดโมเวตปนิเบร์อะไรจวนกับมวยจูอันอร์กาวินอะไรลุมเทจวนอรอนฮอลนิจูกับมวยเดวซุงอินกะเชียจูตารังเดวจวนกันนำสนะอัตโตกติโชกะอัทหุกมาเสียปอยกติเลามีปานียทิลดิกลาวเทนกะเรมติลาวนี่ติจวนจานเตลาวเรเดววังจวนกันินมังชาตาอาเชเมลตักเซตเทนิเซเฮจานฮีอาหุนตีรักขานโปเลตเลอาจากงตังเกปอนเจ็บเหล่าจวนกระจากกันนี่อาตุขวาเหล่าวาจวนชวนลำเสียมินถาตัวจวนกะกะละกะกุดวานินไอโซลากันนี่เตบุลาอมตุรินเหล่าเพย์เวียงเจโอกะเหล่าสวยดอนยานุลันมันโมลุตุกาอติจวนโอเลมินเหล่าสวยสักดอนยากะติยาติจวนอันกะละเหล่าหุนาเชตักจงจวนมตุระจวนอลูตาอันลันเทจินตกจุกะทีระอากาลนี้จุกหัวอาหาระก็ง่ายวงเอ็งมาปกติเปล่าอัดเห็นตายจวนมินเราเบ่งงาละให้กันทิ้งใจอารอนติจวนก็มิดตุยจุรนน้ำเจียมก็จงเทเราอันนี้ปกงอยวังอ่ะจุดที่อะไรตกฟังกันนมนุจวนอาโอจุรนเทียนคัดคารินเตียงข้าน้ำสุกันนินมุเลถ้วยโดนอลมอารอนติตากะจวนเก็บปกจวนก็มิดตุยจุชูอินตวงโมอีชงเตจูเองเงินเหล่าอันดำชาตีกระจกจวนโออันดำชานี่ไม่เย่ก็หันินบัวลูกกังเอโอจวนก็เล่าเบลอังเจทียเราลุปุยปีอวีก็ไงตัวนัจูว่ากว่าเริงะอันนี้กับมังไงยะมีดังตานกับพัลเทง่ายเลยวันนี้อัดเดลเหล่านักโคเวลจูอารีมาอาโอรีเลอาจงรีเตจูกับเบงะอาจามาอาลานเอาปันเวเตเร่งเนนรินไอนับปุยทิ้งเซกะขบุยนุลาตั้มตักไอปุอินอาชาโจกันนี่อันนุ่งจังปุยสวยเล่าเจ็ดเละอาลิมเมลเตคะอินเรมทับนิเบอร์ฮิอันกะชานีกะรูมาจวนลูตินกะขุมาจวนกะชัวกะไงตัวนัจุกะโกมาทอมโนเตคะหักเละนุจวนกะมัวกะไงง่อยอันนี้เบียกเละจุจักเวียงไม่อีละกะมอเตอร์จวงจากเวบ็อกซินเนนจวนกะมุฮิลตะโจกะลูซี่ติงเอกะเหล่าโฟนนังติเร่งเสียเหล่าโฟนเมียเหล่าเล่ตีอินกะขมาจวนกะเล็ดเช่นมายาอันนี้มินเบดูโตเลวังะมินที่มันยังะติเตจุกะไงตัวกะงายาอาฟโตเอ็นจวนกะชาตกเล็กสีจวนกับพุนเซปะเรย์เหล่าเตียกะเหล่ามุฮิลเวนยังจิงกะเท้ากะโฟนกะเอ็นจวนเมสเซจปักขัดเตฮิเหล่าอมา morningนี่จานข้ากระเจ้าเดว่ากะลองมุฮิลได้ยามีเชติยามรอจวนว่าอินจุกะบอยโดนาออฟฟิศละมาทอตูระตำเดว่ากระโจเรเวบ็อกเซียติเตไม่จุลวินจากะตัวเดวิน morning เลยโอเลบอยรอนี่มันนวมเลยติจุกะทนเวเจว่า
ro lua POV kan na chen le ni chu ka boy khop mai Lucy chu ri ruwa lo am ve zeu zela ma se kan na ka boy em awang chuan lunglen ka thei ngil thak mole Lucy min ngai tua vengim le an kwa thleng tua min ngai tua po ka ring te shep lawe tinge ani ringot ngai tua ka zoi em mai le aizola te chuan am ve dai ka chak rum mai kanin mu ve zeu zeu thei talanga kaninga ni kanun hi arwa ka akhohar em mai ni hi ni te chun liam ve zela rohlu nen chuan kanin bevering thawa anjin thu te an boy dan te chu min shil ve thin an na lampang te chu an soi chiam thin ma se amol bawin ka bawani ber ke mi mol hi ko chuan inu te chu lo biala kani te ka befel tonia nakum nga ngai leinem lo phei mai ro min ti wang chuan chu eilaya kanu le pa te bula soi chu katum ve ta a cho kan eilai chuan ka soya kanu le pa pu in rem ti lo na em pon nation chuang lo thlathar lama chuan phei tur chuan ka in bot saya ka chian kom ve ber ma dui ne na chuan aizol lama ka phei tur thu le ro hluani te bula ko om tur thu te chu ka shila ma dui po chuan na chak ve khop mai henu hi chu khoi hmuna po kalin engthil po ti donila minzui hi she lo shim shima ke ai chuan a phur zo ke moti mai turani hunte chu liam ve le in aizol lam ka panni tur po lo thleng ve le ta a ti chuan zan lama in siamin zinga kan chuak donani ka hel hol nge po ka shelo kamu theilo ro hlu nen chuan reilo te kanin bia a zinga thoingai siamu toro minti wang chuan phone chu kada a ma se khopuiza engma kala shelawa ka chak thosi ka hu phur bok nen kamu hil theilawani berin ka sha ti chuan aizol lampan chuan ka chuak ta a kong tuan chuan tukvera dakin kala shat ngai lo le kala mu ngai lo vekani chuan khwa te chu chin cha tum chuan ke enzela tuang taka kan tlan zel chuan ke chuma hotela cho kan eya kan e kham fel ta mo ti chuan kan chuak vele maya ti chuan tlaidar thum vela chuan aizol chu kan lut ta oi pui takani mishing tan tamdan em mai te chu motor na lani se tamlu tuk mai ka ti sepa zarko chuma countera chuan kan chuka kan chuk cha chu ka hoi ruaya kan nung lama tang chuan tue moni hian ka dara min lo doma ka hoi chu ro hlupu ya chu lo ni in lo tuang mo i ruyem min ti luama ai rui lawe ka lo ti vat ma se kan enchang chu abula me che pakhat hi lo ding ve rana min enchang om mai ka zaklek lek zo ka ni ro hlu chuan hi juni ni hi jun hi Lucy chu ati chuan ka kut chu phar chuakin kanin chibaya ka bek chu amotora da in annunga chuan kan chuwa amma a chuan juni chu intinei tu de hiana chu al boka in kan thleng chu nu pakhat lian le mel cha em mai en po anu zaidam ti shat reng chu lo oma in lo thling ani mo lo thura u ti pa chuan coffee chu min lo pe ya chuta jun iwa kalpui ve ni mo iwa fel ve chote e vela ti chuan juni chuan a ei lo tur thule nadanga ne wanga a boy thule kalwa tangai thu chuan a changa chu in chu alian tak zetani tiang khopa in lian ni kala mongai lo an kitchen cabinet chu kan en pheile ui pui takani common room le sitting room option le ya kan hoi chau le ya in chunga chuan room chu omnal tur chu ni jun chu an thla fel nu chuan ro hlu chuan nu Lucy hi a room tura kan dange tipa chuan min chho puya engkim chu afain ani tur ang thlap ani mai e taka ro hlu in hnuaya mi kha kanu itia kani te kalo biak sakang chei ti sia enge thil omzia ti chuan ka zota min ron mel zuk pa in room pakata chuan min lu puya nuam takani ringot chuta o chu thian pa in ka ti der che ni kha kan ina hian alom om turin ka ti che ka mu phak lawa om karem ti teulo aron ti supa nula in nei thau kha ti in kalau changa nei ma ila ipui ve ang chu atile ke chuan ani le engzat nge ka hlo don kalau ti le miron mel ngur chung chuan sangruk lo atlemi ti em min ti le chuan imamo tom no ti vel chu ke man ka tum ve kang che adi le chuan kalau bunga ta
ti chuan ka thom no te ka rem fela ka in buala ka in bual zo in ka in thlak lai chuan ro hlu chu lo lu ta min lo pomani chu ka phuzok ro hlu kalte ka ti chuan ka ngai lu tuk che ti pa in min kwai hera min kis le ta he pa han je zia mai hi chu anin hnuai lama tang chuan min lo kowin kan chuk thlave ta a cho kan ei lai chuan ka zak lu tuk chu ka hoi chhuak ngam lo lempo ka lem chadon lawin ka sia ka zak tak zetani ro lu nu chuan lucy nu te ti in min ko mai don ya du le min nu la hei ro lu pa hi ipa james ani hi ati chuan ka hoi chhuak ve hleka ka va mela atlang wa lai chuan a mel chango tang nu dori si chuan ro lu ba khi fa kan nei lawa chuan kan fanu ang che ini omanga kan nu la hi a theina apianga ipuyanga thilengi mo izir pa du ni chuan izir theiring ania meichia inia thiam thil nei lo chuan tun la ya om turani lo ti pa chuan min lo nui se ya pa james a chuan ni e idu du izir don ya zirman vel khachu kan tum vekang idu soila in thlashung du reng reng su chuna chuan na wangin kan chuak veka kan nu la hi ina om thin dom lo le kho har deuh ten ilo omange min ti chuan olek kati sepa an fel kati tak zetani ka ngai twa zoma an thil soi chu ro lu chuan min lo ngok dewa ka hoi chuak chu min lo en chap enge le ti swal ka nei mi ti mel chuan ro lu chu ka mel deuh hwa a chu ta ro lu chuan ipa ti an tha mo ati chuan o cha e kalautia an nu la chuan min nui zat mel tok ke hi ka mol chin ngai twa na kom ka chin hi ban san ka ngai tak zetani min ti mol zwal vek ti chuan kariru chuan ka in bemol mula cho kan e kham fel chuan thil chul ang chung ngai lo ti ma se ka chet pui veka chu min nu chuan sitting room lama chuan ro lu chuan min lo ko wa ka phei ve a engenge mo an soi te ngai thla in kan ti ti luama ro lu hi a fashion t-shirt mi alo adwat mel tak zetani anu la hi mel chasi ti chuan keima le keima chu ka in kom le ni chu tia rei tok fang kan chut nu chuan dar kwa lo revele to reng mai mut zai chu kan rel hloma ka room ka lu rwal chuan kanu te chu min lo ko la ka changa kan tuan thu le ro hlu te na ka om thu le an fel zate an ina om tlang tur ka ni thu te chu kanu chu ka shil ve lwa ti chuan ke in phi fai nu chuan ka motor chuang chaw box si nen chuan muturin ke imba saya ka mutui bokaniang zinga chuan ka room thlang lampang atangin ni eng lo lu chuan ka room chu parda chana chuan alo chhun set seta zimar chalin ka thowa in hnuai lam chu la re chiap thingtlanga chuan darnga a ka thau thina ta chuan an thau tlaya ni don hi ti pa chuan ka room chu ka pana kamu chaleya phone chu ka khoi mai maya whatsapp message kan en chu ro lu chuan imutui hle mai imu hi like ka imu nom tak zet ti chuan message raw nut chea aron lu ta ni mo ka ruma chi lo ve ti pa chuan message ka thona good morning ponga thawro ti chu ka vathon ma se sin mi alo ala har lawani don hi ti pa chuan ka ngai to na a bok chuan ka cheng leya kom rei ve to wang chuan ka tlang nel ve to khop mai ro hlu nu le pa te pon min duat khop mai puan thui te chu ka zira achu la pianga in chung chet ka pui ve bok thin ni kha chu chu tia puan thui zira ka kal chu chuna kan puan thui na thlang thing pui dora chuan chun thil ei tur chuan ka lut thla a anei tu te nen po kan in she to viau ka valu chu ro hlu le jun chun lo chua an hlim mel khop mai an hlim mel phian le ngala karil ru chun na ve det tinge le aru kyan ro lu hian mi lo ko pring te hi ni lo mo ti sep pa chuan ka omna chang chuan ka chuaka chu tan dor nei tu nu mingi chuan min lo mu man sham min lo ko deuh lang langa lucy tinge chu a local ro kan boy dewa ka mu lo che lom min lo tia ro lu chu ron hoi phei ti ka sia ma se mu lo angin ka mel du lo lui ve nga tani tinge an office bula po om thau sia tilaya kher kheran local ti chuan ka in ngai tu a ke ei tur chu pektirin ka chuak ngala jun chuan ei lo mel zetin min lo mel ti po chu ka shikamit sir chuan ka hre chiang khop mai kan dor po chu ka thleng chawa
มาเซกะตุยเทลาเอ็งมากะริรัวลุดเทลาไลลำดาทุ่มเวลาจวนกันบางอ่ะคอยมุไลมุนเฟียนเรียลเดวะกับกัลจักเบร์มาเซคอยมุนมากะเชสีลาวบาซาราสุขลาอินคลายทิมโดนจวนอินกะเทงะกันนุลาจวนรองเลาบอลินกะเบกจุดอกานักกะดาอะกะฟอนรีโปเกเอ็นเปลาวกะปุยเวงฮาลากันนุลาจุสังเตยินยาสังเตโจกะเอเปโดนละวะมินเลาเกาเลาไม่รู้อกันนวมซ้ำจ่าเลาตีปาจวนเฉาไม่กะตุมากงคาร์แล้วริรักลำจุกเอนะโรลุปุยานีเกเอ็นเปลาวกะมิดจุกะละซนรังคบไม่อินจงละมาจวนกะเฉาเวงฮาลาโรลุปุยจูรอนเฉาเวติเก็บอะเกเปนจังโปจวนกะเชจียงคบไม่กะรูมกะลุดอนจวนลุซี่เหลาดิ้งเตติปาจวนกะบ้านโจเหลาวันฮาลานังเนียนฮันเอ็งมาสวยตูกันในเหลาติปาจวนมินวนน่าจุกะทิ้งขาอะกะรูมาจวนกะลุสนาเราห้องเตะติปาจวนกะรุมบังจูรอนจุมริดดตามาเซกะห้องโดนเราชิมกะชานูมามิงิปวนชุยกะเจปุยเตอินาคานกะเราเรียกไตละวะกะอินชีรตักเจ็ดจานาจวนโกลเนนเมสเซจเนนรอนติจามมาเซเกมิลุงเลียนเฮียนข้างกะทิลหมุเตคะกะมิดไว้ในเราติกะจางเอมันนี่กะช้างโดนเราชิมมันนี่ตบไม่นี่ติงเอเลเตียงมีเฮาซาเลมานี่ปัวอินละช่างไทยโตจินจวนเกเตลุลฮีเองหูอินเงมินหูเซมินมังไอตะตังติงเอกะเราอ้อยเวงดเลมีมอลตักจุกันีอันนี้เตจวนเมลชะสีเลขะเทียมเลนันเนจอกจูอโมอะอัทลังเฟลตูระลมตีเตจวนเกมาเลเกมาจุกะอินโกมาอตุกะจวนจิงเดวะทวินเตฟินจุกะอินเสียมากะชวกงาลนัลมีจอนช่วยเวลข้ากะเปยแล้วนี่ตบไม่นี่จุดยากะอินไงตัวอากงปุยกะกะไลจวนทิลกะสุดตานิจูอันนาติปะจวนกะลูจุกะดมาเองเงนิตาอินาเอ็มติปะอามินเลาเมลตูลำจุกะเอนะนาลาเวกะติยากะจักคบไม่กัลนะกงเอ็นลาวินกูนงริงกะกะละกงปุยซีระมิชิงดิงหันสุดงดจูกะเรรูจวนกะติยากะติปะละนิมินชิทยามโรกะกัลนะกะเลาเอ็นลาวากะติจวนอนุยสุกะอเมลทะเจียงอันนี้ตุงเงกันนี่เละคอยอมเงกันนี่ถูเตจุมินโจดจ้ามาอลซัมเดวินอหอยนั่นลำคลีร์จงจวนกะเหล่าช้างเบเจละกะมิงจุเจฮาวานียติเตไม่จุสอยโอนี่จุกะเหล่าติเวไม่จงดานตูร์โปกะเชลากะลายเดวจุดเองติดตูร์เงกันนี่ยเตียงจิงอาเตกะชวะชันมินโจจวนกันดูเตเตน่ะกะกัลโดนติเตไม่เจ้าจวนกะช้างะแล้วก็รอกะทางเจอติจวนกับพันสมัยเกียกลนวมกติจอกทูเตเอ็กเซอร์ก็ละปานี่ไม่ตีเตจวนกระช่างบาดเดียวนักะโดดกระสวยบกเสียจงไงนักกะเชลเอาเอมันนี่กะกลงานัลติงเอเลกะเจ็ดสวาเร่งไม่เลเกมีบอลฮีขบุยนุนเสียปกกะเชชาวเวเซลานวมปกติโตลุตุกันนี่มาเซกับมังไอเอมินกะถินลงจุมินเลียมเมกะมินติเชเมกันนี่สิติงเอเลเตียงตูเร่งกะเลาเปียนเวนี่เตเตจังอินกัลสันกันนี่ยกะเลาเลียนะโรลุปุยเนียนอินตงอินกะเฟริสลาฟานียมาเซกะถินลุงฮีอัลยามนะตักเจตันีติงเออาจามเล่นเหล่านะตูถินลุงจูอักกิกะอาลูปังปาร์อปาร์ไลตะกะอันเทียกะอันกิงเรเปละวะอันไปลิอังไม่ฮิกันนี่อินกะอินเชเบรนีมีซงซงจิงะฮิอันวันดวายตัวชิมมาเปียงกันนี่โดนฮีติปะจวนกะเบียงะจวนมิตุยเหล่าลวงทาอะนี่เอกะจับละวังกะจับตัวนี่เราโคเวลนี่ยกะมาชนเซลังอ่ะเฮตียงะจังฮิอันจักนักกะละในโดนนี่ติจวนเกมาเลเกมาจุกะอินเนมาหลายจวนกะหงะเราลุปุยจวนมินเลาเบียมาเซกะช่างเราโจกันเอไลจวนอนุจวนจิงะก็อมเลาชันเตจุมินโจตากะปวนทุยจินละมารีรูเปกเดวเลมาซอนเดวกะดูวังกะลมากันนี่ติจวนกะเลาช่างวะตามาเซเราลุปุยจวนโดดจังตะกินกะซอยนี่ติจูอะเชจังขบไม่จานะจวนกะรุมกงกาจูอรอนอินกิกเลดัดดัตตากะวะหอนจวนเราลุปุยจวนอินเบียอังตีเลรอนลุจูรวลงาลาติงเออิทินริมาเตียงไงอมจวนเกมาเลเกมาฮิกันนาติอิชาเอ็มอรอนตียามาเซกะละช่างจวงเรา
soiro enge chan ti pa chuan kabana chuan ron mera anna ro lupui min tharo ti pa chuan rom deuh chuan kamela tinge dot min shil ka hmangai che min ti ni lom ni dot shil kwal to lek mo kalaw ni tun kara ka ho ang kan khwa a kati chuan min pot deuh soka tikhan min ti su anania kati le tuar kariru na emani kabianga chuan kamitui lo luanga engmai soidon lo mi chongro soita che engi motol soiro ni e ke chum mangai tlak kan ni lo walom thingtlang mi kania khopuya nula chelo le fel tak tak nen chuan kanin ang thei ngai lawang ke chumi mol ve mai kati lai chuan ka mui chu ron hupin atok aron ti shoka du tok ro ka mangai che tiang tak hian ani mo min lo mangai ve ai nat ina thi ka phal ngai lawasin shitiam ro kha chu thil ei pui turin min somwang chawani kha acha e engkim ka shilang che min ngai zong alom juni hian ma se ke in kari ru ka pe velo nang ma che ini min ti chuan ke mei chi om nem thinlung nem takhi kalau tui ral le man to min ente ti pa chuan min kwai da ka miron fopa kabianga mitui chu shuzep heta chang hian inalai mitui hilwan tir to so ka hmudu lo ti pa chuan min kwale wongwonga khoma chuan kan pani chuan kan muwa ma se kanin nei ma lo chuan ka zom na hi ka wong him tlat turani kari ru chuan ka tia eng tik lai nge tho ka shelo jing ni chuak chuan ka tuk ve chu ron chhun eng le pheta zimar chal chalin ka thau chuaka kan nula ti ve to maya chu ka puya chu eite siamin kan borak chu aruka rit em po chu shet are to zangkhai taka in bia in cho chu kan eya ro hlu chuan min thla a ke po in nuam ni nuam tak chu ka mang liam ve le ta tlailama chuan ho tura ka in bwa sai lai mek chuan nimin jinga ka mu bok kha lo lu ta ni chu min lo nui se ya kan pi nen chuan in bia in an in biak lai chuan ka chuaka ma se kabula kar lo dingin a horna ron me wang chuan ka hoya je hawa kha lo ni lo lut la ka lo thla ang che nui chung chuan a ron ti a ngai lo mai ti hian ka kalma yang anuam ka ti zok ka ti chuan lo ka ro nimin jing poni du to lo tun chum chu lo ka ro ati tak tla tawang chuan nial chi ya po ka ngai to lo ka lut ve maya soi tu re mo han chong tur po ka shelo ama zok chuan tu tebula om nge kani ti te chumin zota ka soya anni chu ka shalom rohlu kha ka chan pa thawalom an kan pani le kan company hi kan thok khawalom ti chuan kalau nui vele maya zana kalau lengang o ati chuan o tia chan lo chi ni in ka shi si lo o le lo leng ro rohlu po ina omzia lom katia rohlu ani lawin nang ma lom kalau len don che ati chuan chan ngai na po ka shelo moli takhi chu o ti kha tok mai sia tinge chong chu lo le ma ni za na tur hi ka in siam fo le anuwa chuan kanin chu kan thlinga lo lut vela thingpui te lo in ro ka ti chuan tuna ka lo len chuan zan lama le ni phal to lo palang zan lama tan khek jok mayang ma se I phone number mi lo pela I phal chuan aron tia ke po chuan ol samjat mai chuan phal te renge ti pa chuan ka phone number chu ka pe ya okay bye ani photo zan chu lo omla tu ma in thlim oi lo ti pa chuan min nui suka toite in kan nui let ve sak zana chuan kanin doorbell chu lo ria kan nula chuan rangzet chuan a lo chhona malokal tak tak kanu teile an pa chuan an lo chhon wata kanu te chuan min nui suk ka zak chem chem chuta reilo te ya chuan thilti turan nei chuan lamin an nu pa chuan ruma chuan anin zui lut dei kan ti tia engenge mote soin kan lim ve hle dar kwa vela chuan ro hlu po lo ho zinga khan engma min shil lo wangin cho e chwa ke mo an na wangin an tlaya ka ngai jehowa an mu chu anui sunga ma se amit meng thip chu ka mu mai haulo ain thak fel nu chuan alo chuk ve le ya an ti tia engenge mo an na lamten soi dun da ya keila in ke she thiam ve der si lo thingpui te kanin zo nu chuan ho tu chuan in bwa saya ro lu chuan a in lenge mo ati nyang chu a thau ve vut ka thau ve tu chu min lo mel deuh sho tim da in ka thu thalea ani o mutui lu si ati chuan ole mutui phot
ilo leng le chin don nia ka ti phei chu ro lu chuan min ei zo vek du me la pu ni chu kan wi zalu tuk chu ka in mom up ngei mai ke ni po mu tur chuan kan chho ve a room dewa min en bak eng ma soilo a thin rim nge yani ka ring atu ka chuan angai te bok chuan ke mani nalama chuan kan kal le chewa anu le pa hi na nei ve thawan ni wangin an bai ve thei hle an mani company a hian apa le ro lu hi an thoka anu e ro dora nga ka an company a po akal ve zeu zeu thau thiam na nei cha mi felan nia kalaka po hian an zawin anin hong em ani kan kal chu ro lu chuan min thla a biak po min bedu lo zan ina kan huana kan party dona kan na thok ho nen local ve ang che ti bak eng ma soilo ole ka ti sepa huanan nei ti po ka lo shelo huanan nei ti po ka lo shelo reng reng ko om rei ve to nia kum chan ve lai chu ko om to sia zo chak nei ma ila a mel en chuan ka zot ngam lau top mai zot po ni ila min chan du kher po ka ring lo bok career ru chuan hon mat ka ngai don ani mo ka tia chuta ka lo shwa yang che atile de muka ole ti bakin ka chang du big lo ti chuan chon nu chuan kan ho a kein bo sai ve lo chuan ti in ka thlenga ka room kapana kalu chu ka khuma hian parcel lian chadeu hi lo oma makka ti khop mai ka honga ka en chu kor fual asen le pekhok flat hi lo oma ro lu hian hak tur ka boy ringa nga alauda ni don hi ka ti sepa ti chuan ka in bol le te te ya ka thei ang tok chuan ka in chei ve ka room kong khar chu lo rile det det ta kan hong chu ro lu a lo ding ngur mai he pa han that ja hi chu o engkim hi in me ni berin ka shani min en wang wanga kalang atile de muk ka chong ve ta nge nge ni zan kha ilung oi lo mi a ho e khatiang in leng ne ringot te chu ka ti chuan hawi ti le inei zel don ya atile muk ro lu a ha thak kanom dan hi tiang turani lo tiang chuan om to lawang kaning tak zetani ka ho dai mayang ka ti le chuan no pang cheri ru lutuk tiang kha soi to su mi pa kania kalung oi lo na kalan tir to chuan in siam thati tum ve turani no pang cha deuh hian om su ati chuan a soi chu dik ka ti ve reng mai ti chuan an huan chu kan thleng thla a pui takani mi pon lo om nual to an huan in te chu nuam takani huan po ang lo khodaya om dai ma se amoi tak zet kan lu chu anu le pa pon lo om to a chuta juni bok mo aron kal naya ro lu chuan jun lo om pui ro kan chante local kalowanga saklo ka nge ati chuan ole ati ve mai soitur ka shelo min en shek shek pa chuan thingtlang nula a chuan a chapol chui ni ve don hi min ti chuan ka thina khei zak mai ma se chan ka tum lo ala du tok lo thingtlang nula heta changkang dewa om mani kholama engma ni si lo ho hi chu anten om ka ti mani nomnat mi hausa te hi ka becha e anti kwal vela ke ei lo tak zet aron ti le chuan ngoina chia ka ngai lo thingtlang nula achan chu khopui nula nu le pa te wanga nuam sa mani panty taknyal po su chape lo in ni hlom hi ka ei fashion big lo cheu ka ti win ve ta ka nawi khatiang khan min chang su imol za i pholang ani kha atile ngatani chu te chai hian eng ngayin nge a in ngaya eng mu in nge in mu big le o ka ti ni ha ti anui so deuh chung chuan khopui nula virgin le na leng shin lo pai troya wanga nula le na leng ho ai hian ka in ngai sang ma ma chuan thiam na sang si thingtlang nula ti ai ko hian mo imol na thingtlang nula a in ipholang chang zokin ka shani thingtlang nula in an ti du lo le an tong du lo itong awang khan in mol dai ti isya angche ka ti vele ngat thei ni se asama ke nok nok ka chak ber ti khophian ani mo thingtlang nula te hi khopui mi hian min lo ngai nyam ka ti sepa ka kalsan achong na lutu ka wang khan ka thinarim ka tot lutuk chuan ka chandana khan alung oi lo hle ti po ka shethiam ka phur ve te reng nen khanu phyang sen khan bora ka ti kholo vek ti pa chuan innung lama chuan ka pheya chutna lo oma chuan ka chuwa
thla eng chu enin van lampang ka en wanga chuta kan hnung lama min lo khoi tu wang chuan ka phuzok kan en chu zehawani khai chamo ti pa chuan kabula lo chuwa mania om hi nuami ti viawani mo min lo ti chuan nuam ka ti vereng mai i local ve ni mo ti pa chuan ka lo nui sen sena tiang vel hi kalom ve te cham lawa bora khi ka zo lo ka rit luk zela chu ai chuan hetei om hi ka du zok ka ti chuan nia tiang hi chu om ve zeu zeu zela nakinai thiam chop ve mayang ati ve maya i bial nui ne yem ka ti le phong mai ni chu ka soi ma ka ngai min lo mel deuh rana pa ngai deuh chuan nei lo ve ti bakin min chang lo ma se ngai tua nei ti chu amit menga tang chuan a hriat ani chuta tak taka ama chuan nei ve thine ma se ati le supa ke chuan soiro ti mel chuan ka lo mela chuta ani chu ka hmangai thei lutuk pathian ruat kan ni lawaniang pasala nei to ati chuan inin ngai zon lain pasala nei san che ni mo kalautia ama du thlan na pon ni lawang khati hun lai kha chuan kan har sa in kan din mun chat lai ania ke ni tan chuan an sang ma mani ati le chuan ka khongai tak zetani a tho hoka alo up chang chang to soi chwa ka thol hok ang mai hi ani amit mengdul rui te chu alo fe in alo film le zwale moti mai turani ma sen nim dan ka thiam lawa chongzom dan tur ka she hek lo kareru in ala phak lo lu tukani anuwa chuan kan hnunga mi palo khu kharawang chuan kan hoi phei deuh sha a ro lu chu loading reng ma se thinri memo lung oi lo mela pumya lo amak tak zetani amel ka enin juni mel ka mitla a ama chu ka hot tak zet zokani ka be chape thlot lo ni e mi hausa anya tinge annu na hian ka inrola chamlen lo tur ser nung min siam tu mai ni turin ka om ve ni ti chuan ka ngai tua chuta min lo mok zawin lut to ang u alo ti chuan in chung lam chu kan pana ti tur ang ten ti zo chuan ka khamra in ka sha ka chaw tak zetani kan ho ko nga po chuan ka min pe lo ka lo mu thuwa in kan thlen chuan ro lu chuan iriak tang do na mi ta hian nui suk pa chuan min lo tia kan thleng to ni mo ti pa chuan ka chuka motor te da fel nu chuan kan in zui lu ta ro lu ka mu ta chuak lu tuk ka chaw ka chumang lo mayang kan mu mayange bai le ti pa chuan ka ruma chuan ka lut ngala hunte alo liam ve zela ro lu a chuan min ngai poimo thiam renga ma se enge mo tak om hian ka shiani ni kha chu ka chanu om te chuan ro lu le juni hi anwanin kop nget om em min ti chuan min bara khai tak zetani tinge tia ka zo chuan khoi hmuna po anin zuya baka hotela ti hian anra ke monika ti hial zin karon kal tur hian an lo chhuak lai hi tumthum ka muto inla ni shim shim min ti chuan oni e kalauti ve maya mase ka thin phu ranga ka sapup pup ani mai zan hi akha to kin alo ho ngai lawa ka chhuak tur le alo ho hi kanin nang fu vel cha zelani baka ina ompon kamuto emo ati nu te hian alo online le kyaw zela karin le karin hi adik ngei karing bokani in hum ru chau chung chuan kan dora chang chuan ka chhuaka in ka wathleng chu alo om nge ye ro lu ka ruma lo chau ro in bia ang kati chuan ngoi reng chuan min lo zui chau ve maya karu maron lu chu chang taka amite en chung chuan juni nen hian inin kopem katia koplo o samjeta ti chuan min tina tak zet kopsi lo inaria lo changi ne ya chuta kandora thok omte nge yin hotel atanga inchhuak dun voi thum a muto chau chuan zan reya kamuto emo iti nu hian tinge I online zia bum hi kanuam viawem ni thingtlang nula nun thiang hlim tak hi tinge infiam na ni man engmo idu ang kapek ve theilo wang che em ni lungtum ka ni lo hi ke che thei na ve thei shi om tia tap ve thei ka ni hi ti in ka awani ber I thu in min la luta lo min pe a chuan ka mamo min ti saka heng hi mangai na ka ngai thei iring em ni no pangcha ka ni to lo kumsom pariat ka pum ve to ka ti shoka ka to tak zetani chuta lo kal na yin du tok ro ti pa chuan ka dara chuan min lo wana
min von na chu beng thla in min tok reng reng su miten omini kha katile shop chuak ro min chwa san ro in soi fia dan tur poi shat nek lo kha kati chuan ngoi reng chuan ka room chu chwa sana chopo ka e pe lo ka chaw tak zetani nutei te an e chuak lawa kalom tak zetani chumi zan chu kamulawa thi chuan kalungai na min chom pui ang mai na lo thowa chek tla le khopui ri chuan kariru nat zia an ron phau chuak ni mai hian ka shani chang chuan chwa to maya ramdanga in lo akal dai te chu kariru ka heta ka om bereng chuan nat na mai ka moni sia aizol chwa san top mai hi ka cha kani ber ang mu phak lawa kal bo dai chu ka chak tak zetani kan bo rak chu afu theilo voi enge muzat min biakin min kom du ma se ka nai du lawani atira ka soi to kha mi poi soi ve mai mai ngai lo ma se ti to lo chuan minasa le lu lul kani thu chu he ka lu lul na chok chuak tur khop chuan kanun anti beidon ve viau chu ngai ani kanin hutam lawa in khata omete lo chuan ka pe hel zel ani ber ba ka kha mi sing ju ni kha aron lor pe chan riau ka mu pe lo ka dora ka boy venen ni tinin chui tur ka nga thei em ema lano pangvyang ma ila chorte ka nei vele awang chuan ke ma to ka boina chu ka nga ve thokhat ani ye muang changa ka dor po chu ti topa Singapore le makal dei ka tumani jihawanen hian kanin bekhat tok verenga ma se mi pa tu mai ka ring thei ri mai lawani amit mengle omda na changpon min du na chu ka hai big law ma se ka hai der luyani mangai masaber tena thinlungan hliam ayana hi om thei ka ring to lo hialani kangaya ka thalel ring ma se ki rangai dam thei ka ni to lo kariru ka siam fel an ina min om tira min tuam hlom na wang chuan achung swal ero ka tum chuang law ma se ka betam pe lawani ko le message po ni se ka chang du ngai lawani ani po ariru na in shiomati ti chu ataksa chechak e ma changte anun limsar thin kha chhum ra tuipai ang mai na dur khup reng mai ani achangin zu alolem ve zeu zeu ti po ka sia ma se sia angin ka lang du law juni po chuan ka konga bol lo ka thian fai ti ni om fashion hian ni dang ai ma chuan kan ina chuan ron kaltama cho po a engun na roe ma se bial pa te ina in nei ma hawa cho e ring leng ring mei chai ka ngai sang lo ve tlat pe kani chu ke mi swal hian achung te po hian an khap lawani moni hui ha ngai tua to lo zok tiang achung te chuan anei lo lawin anjar pui zok hia lang chu in nei mol te se e rong kan bol lai chuan doorbell chu ron ria lo lu dro ka ti lai mek chuan meli chu lo lu tani chu an hnunga ro lu chuan a ron zui lut bok shep hian indu dan chuan nuam chu chen te u ti pa chuan ka phun sepa en zuye mo po ka tum chuang law se kan rong bol na a chuan juni chu lo lu ta kan nu la bai siam mek chu alo soi zot zot ani chu jun ipa in ni lawin ipa ina ni lo idu chuan in ina vasiam la ro varero heta chuan puitu kan mamo bel lawe ti pa chuan ka mel deuh kok thip zetamin mel pa chuan a chuak maka ariru chuan min phi thluk ta padu ang chu ka ti sepa hunte liam ve zelin hetia omreng hi chu achadon lawa ka chia tawang chuan mars la chuan Singapore lama chuan kaltur chuan ka inbot saya chumi ma chuan kan khua a honve zok po chu chak viang mai ila kumthum ka hanom chuan abak chu kan khua a omna hun ka nei to do na lom ti ri ru pu chuan holo mai po chu ka poi tilawa story ka za lai mek chuan ka room kong khar chu ron in ki ka lo lu dro ka ti chuan ro lu chu ron lu ta makpo ka tilaw ani bak rin dang ka nei lawani lucy khongain kal su ilung oi lo rei to lutuk kum khataliam to engtika nge ama anga pa ngai de khan kan omle theyang ati chuan engtika ma athleng le to ngai lawang kalau ti mak ma se ka mangai ma saberania ka thin lung chuan ngai dam turina in pe reng juni po kha midang fa pai ti sha chwa ania apa aro lu chu pu tum ma se 6 an man to pachanga chutin ani thei miang lo wangin ato pa chuan a in puang nge nge ni kha ma se chung zong zong chu thleng to ma se
ngai zong ka shat ma hau kan khwa alo kala min chei nula a ngai zong omza min shat tir ma saber tu nia tiang mai mai in fiam na na min mangkha kareru atina in atik ke chhne e mani ngai dam lo hul hwal chu katuma ni bik lo ma se engtia re nge adayang ti ke endu mai chawani Singapore ka kalma ni ni vela la omti a chuan ngai dama kumthum chung min ngak turati ka duni chumi min nga tlin thei chuan ngai dam ka in pe reng to ni rohlu hun kala du hlek chawani rohlu hun kala du hlek chawani khonga in min she thiam sham donia mars thatir hian ka kal to dona kareru ka sam fel to a in kim kan ti fel vek to a ka ti le mya tiang em chumin tor tir lo sham ro itel lo na khovel hi arwa ka om ngai na ka she thlot lawani itel lo chuan khovel hi ka ma chon ngam lawani ati le chuan ka khongai tak zet to chuta ka kut chula in a huma min ngai zon tira ati dan ang cha ka she chuak war mai ka in sum man lo ka bianga chuan mi tui lo luanga ka in ni deuh faya rohlu ka mangai chelom ka lo mangai che wang hian khovela me chewan dwai ber ka lo ni pha ta ni hi nang chuan lu lul chwa bel zelin ka thin lung chu inei non le ni hi ka ti thei chok chu ta rohlu chuan ka mangai tak zet che ni iriru ka hliam na a khan engshim na po min pel ni la tor ka huama ma se min kal san len tur hian ka phal lo che ni aron ti le shoka chumi zan chu karuma chuan mu ve in kwa real chuan kan muduna ma se rohlu Singapore chuan ka han kalanga kumthum om turin ani dona chumi chung chumin lo ngak thayang ti ro ka ti le chuan itum tlat sia min shemna a ngayin kalo nga kangche ma se ilo ho huna ero rei ka real theilawang in nei ngal ka du dona ni chu kalo ni sepa chuta engtika nge niang ikianga hadam taka kan fatenin in mu hilai kalo thler chen hun tur cheu hi kangak lel tak zitani atile supa kan mu hil zom ngal hunte kalvezelin Singapore po chuan kumni lai chu amin ka omna ti an fu bo kanwam ka ti khop mai ka hun ol nei chu ro hlupuyan en chuan in biak nan kan mangani deuh chot mai ka ngai ngoi ngoya atan hian kala thiang lima heta chunga ka ho nu chuan dan puitling nge yin biak in dar khong ri in tiam tlati kan ti hun tur chu ka ngak lel ve to tak zetani lai kha chu ka phone ron ria ro hluanu o ngei chuan a om to lo aron te ni chu enge mo nute han soi chate tu mo om to lo ka ti chuan mama om to lo ati chuan ka tha chu zoi nok ni berin ka sha kamit ngal deuh sulin ka sha ka haile chuan damdoi ina ka lo om reng ka om na ka pi chuan ka kut chu lo wanin min lai nat mail deuh chuan min thlek wangwanga a om to lo ti pa chuan phone chu ka meta WhatsApp message kan en chu ka oi theilo ka mangai ka ho hun ngak lel em mai kha kwang chunga anda ni chu ka phal lo tinge tiangai om ka telve lo na khovel chu ashi om via wani mo min kal san du tu khopin shi ashi om mi ti pa chuan dan rwa lovin ka bianga chuan mi tui lo luanga huna kala athi dan po chu motor lian nen in su in kong thlanga aluma lo nia cho mu malin ke eilo ti chuan ka ho alo huna aizol ka thlenga an in corrupt cha chu achung ka te ho lo omin chapri chuan chu in chung chu afan chua kani nute chuan min lo ko a angak lel em chea angak chuak zo lo chea amangai mulawina kaltani mama lo tho ro le hei imangai hi kan ina lo thlengania engtin nge kan lo chan don nemdan ka van thiam lo em ti chung chuan min kwa ngoi ngoya kan chua chung chaina ten nei nu chuan she hle ma ila arum ka ena ka oma min noa ka chap theilo anna lu tukani khumbula chuan kan pani thalak chu lo in tar khiawa asul nu engma danglam lo ka thira ka hoya ka mangai tinge ingoi reng tinge bi ruk hei ka lo ho min lo pomte ka ngai lu tuk che ka reyem min lo ngak lel to via wang ti ro eng tinge palai lo ti don kanin na yangi ti kha min chang ro biru to lo khan lo chuak ta che ring zat chuan ka tia are tlok tlok thoma om lawa
huma ka thuthlano ka thauleya athom no da na lam ka pana ka kaldo na min thla a jacket t-shirt kekor pheikhok chupom khomin ke chap tlok tloka nute chuan mi ron poma kan chap don chuta apa chuan chungkwa kan kimla hian athlana ikalang umyang Lucy chawyang mala ati chuan ka thonghal thlan kan zut thleng chu athlan lung chu kapoma rohlupui kalo ho tingei ngoi ring le min hmangai lo mi kanin ne yangi ti kha tinge dot min shil ti chuan ka aw vak vaka midang pon ke chap thoma chuan an lo in nit le fai chin o tiang turani ti sha ila ka san lo che khan ka nei tur che min ngai dam ngai su o min ngai le min thalel em chung khan ka thu soi min hiali she khan min kalti rania kalomol emani ka mangai ka chan na turani ti shelawin ke chuan I hun to pa po isak ruang ka chul thei si lo thei chu ni se ka chel chenga ka fo wong mai tur che ni he hi ami I nga hlel em chu engtika nge niang tia ifa te nen kan mu hil lai min thleri tum dan chu ti in ka mangai chu kum tua nga in tong le to lo turin ka thla liam ta anye atop ta